clear tu te chibai le vekule ole tun trunga chuan The Jungle episode 9 kan clear ho vele thung do ani tun trunga chuan na thi le abial nu chung chang kan mu masa me chia chuan ani chu bem masain na thi po chu mi pa lo ni ve tho wang chuan ain ku chuka chuti line room lampana iron le hectacal chu na thi chuan wa muin asira chuan me chia chu hadin khomon puya chuti lai chuan iron le hek the chu kuma chuan loin bo buan maya iron po chuan hek chu tuna chuan 6 man puya du ta rife mai chu han muduna chuti lai chuan iron churon harin hek chu mel wanga adu thu samang chu anilo le mai chuti line hek chu alom veng thunga iron lam hoi chuan han thlepheya iron hena chuan engtika he kan ti le theyang hati chuan iron chuan amu ta kom hun ne mai ti na ro chang chutia section mandun ta ka wang chuan ai ngai jong ta ti na po ani chuang lo ti te iron chuan a soya pain laka athin rimna a ri thlamai mai zo kani ti chuan tho chuakin hek chu kal sam ta dai maya chuin huwa chuan iron chu fangna turin thala an photographer chuan ni puina an soi sup iron chu mechati ol sam tak mai le zu he tak mai ani ti chu alo shevea photographer chuan chutiang chu iniam ni ti in iron chu zota ma se iron chuan ateu lo mai ti na lo chang ti chuan zan re ai tur chuan iron chu an som zui ta boka iron po chuan an kianga chu poya ti lo thuina changa ti chuan chu mitlaya chuan zan re an kianga chuan a eya zu chu in hem hle maya alo chatla alo harmel chuan tu ma chu han lo to lo photographer chuan iron chu thla ho du lo te haron zota chulai huna chuan iron chau chu to ani ti photographer chuan rachiang le kong khar ta chu alo kal veka ti chuan iron chu pong sura tum ta ne iron chuan chuti maya in pong sul tir hot chu hatum big lova dokana bur chu lain chu ba chu ha volet top mai ti chuan the anga chak chuan iron chu tlan chia chu pa po chuan aron zui fe boka ma se lu hai wang chuan iron chu phachuang lo iron chu na phone chu la chuakin hek nge pain zo chu a phone ang ti ai ngai tua pain a ri ru dik tak sheta du wang chuan pain chu kol le ta midang te chuan hek chu chumi chung chang chu hril chia lo in anon kola hek chuan ti pu yalo ne lai ani wangin midang te chu angai poimo lem lo ma se iron chu din hun lau thon oma ading ti chu hril sela chu alange in arinom photographer chuan iron chu halo lo zong zela chutia fe mai anin main nuwa chuan iron chuan birung na hun pakhat hi wa moin chulai tang chuan thil thlen dan tur chu hasuang tua ma se chupa chu ron kalin iron chu ron man ta ni chupa chuan kong khar te chu akal rek thu wa soya tuma chu ama than pui tura anon kal lo tur thu soin in pe mai turin atia ma se chu ti lai tak chuan petai na thi le pain te nan fa te chu haron lang ta ani chuan man ron keng fur mai le ngala chupa chu azam ta leya iron avon na po chu atha tangenge ni ti chuan an ni chuan iron chuan chan chuak ta nakina chuan hun pakhata hian an ni ho chu ti tin rei fe mai an ti tak nuwa chuan iron le pain te chu han thla fal zuya iron chuan alo kal te ho hena chuan lom thuwa soi diet bok iron chuan alo kalawang chuan pain hena chuan a big takin lom thuwa soya ma se pain chuan ani chu akal san le ta dai mai ani chuti lai chuan nan fa chuan hek chu thil chin chang ron shrila chu wang chuan hek chu ma ang zetin iron bula chuan atlan ngala hek chu iron bula chuan ron kalin iron chuan athom no chu lo phel sakringa ta tuma ma se hek chuan chuti angalam angai tu lo ti shrilin a him na chu angai poi mo zok ti a shrila thil thlen dan te chu azot ngal boka iron po chuan photographer ina pong sul tum dan te zuarui dan te chu a shril ta vek maya chuti a shril ta huwa chuan hek chuan lawyer ani na angein chupa chu dan anga khin na du lo te hazota adu chuan zela tan tir thei ti te hasoi boka ma se iron chuan chuti anga ti chu tru la ti lem lo an na le ai zon nain ain me ema wangin chuti ang chang chu atong fo ti asoya chu baka achan chin thang moi lo tak tak wang chuan photographer chuan a zoom ni ya ngai thu te hasoi boka chuti anga zoom a hlota ka chuan photographer chuan pong sula tum tamai ni ya rin thu asoya ma se tun din huna adin hunte a him to awangin engtin ma ti lo chu thrazok in a hria ma se hekero chuan chupa chu zela tan tir nge adua angai tu na te wang chuan iron chuan hek nena chuan lom thu a hril zui ngal bok midang nena a hril chang chuan midang te chuan in hnai na ken telani wangin oi bo pui mai ro ti nan hril thina
mà sẽ hek chuan chút tiếng na ti lo chu alom ve le ani a mai ro chu pain chu ala theng hil chu lo paina kol na chan te po chu ha soya paina ru tes na na ati ani thu te ha soya chu thu ria chuan hek chu thin rim le pain chu lo kal lo ta se chu pa chu na pong sul don che sin tin thin rim zet chuan iron chu hawa chút tiếng paina ala theng hil hau lo mai chu hek chu alom lo ani chu mai ba ka a chan tur ta chu hangai tu wangin iron laka chu na lom lo hlea thin rim zet chu na chuak zui ngal na thi chu bara chu lo thuin han tar nen chu na in koma chu mi zana tan chuan rum chu hau lo kanom toyam ti na zota man tar chuan om toye ti chuan he kan yang mo iron nen an ni ti na zota ma se han tar chu na chang lem lo chu mi nuwa chuan da jungle ho chuan bara chuan ron kalin zuan in hawa chu ti lai chuan na thi chuan hek nena chuan iron chu kuma om toyam ti na zota hek chu azak areng hle athinarim deu boka ama zot mai ta che lo ti chuti lai chuan khumkhai hau bok sia hati chuan ani chuan paina zot mai ro tin na thi chu thinri marang zet chun lo cha ma se thian tha te bula na na chun engma chu zep zo ta big lo ani hek chu na phone chu thei hila wang chuan bara chu na ron kala midang te mu wang chu na bi ruwa hek chu ko shana tuma phone chu pe ka tumani cell phone ti jam tu chu han tar chuan out of ti soin call turin midang chu tia petai chun kan ko lang e hadita petai kap ni le wai kan ti hi chu min angani ti shemayang o an piano ka iron ding chu midang te po chun va phum ve halin call lo chu thajokin hek chu na ria an zawai mai chun iron lam chun hoita trap mai ni hek chu na phone chu la in e tia ti ra kha mi rilo ka zong na sa sin na lo tia thinrim jet chu na kal liama athian te ho chuan arin hel hlom hle mai tin an lo nui ra mai lelama chuan me che pakhat Florence chu haron langa Florence chu kumwa chuan lo truin ami pakop tur chuan zu chu a han ina alandana chuna pawe mel hle mai ti chuna thomno te chu han pelin Florence chu a han khuai noi don ta a chet vel tum dan chu mi pachet vel dan tu niom tak chu ni Florence po chu na lo ngak hlel to hlea ma se eng ma anti man ma ma chuan chu pa chu a zo ta ringot mai I thomno poi pherangai lo ani hi tin in bua tur chon chu pa chu kal ta dai maya Florence chuan adu khopam hulo hle mai ani ti chuan zu chu pe in sum dona chung chang ka soi dun don em ni ti pa chuan bathroom lama chuan lu ta dai maya Florence chuan ange e wang chuan thomno chu lak chu saka pona chuan me che pakha chu bin ami kop chu ari nangani lo thu wa sila chutia in biak vel lai chuan tu vera tang chuan amik pa kop chuan khoyang e thomno chu da ti na zota Florence chuan bol ho bo ma pai sak dei si chupa chu thomno halo chuan hotel a chuan om tareng mai ni chumi nuwa chuan apa chuan Florence chu a hawa a thomno te ruk sakani mo Mr. Kokha itara mi thatur taka sin na lo ti ma se Florence chuan ke ma ni lovin nangwa lo ma du che hati tatlat mai kanin hulai poin nangma bia ka du thu che soi reng maya hatia Florence chuan pa hna chuan ama thuwa ngai zonga zon chu phal sak turin angena ma se pa chuan mi pa te hi hretlem le sia I chet sul ka hlawa ni halo ti si ani chu sungdo ha satak mai ania a fanutan chuan mi patha tak aldu box si ani chuin huwa chuan me che pakhat chuan Florence tan chuan Mr. Jail chu a kom huleta chu pa chu sumdo ha satak mai fa pa ni nge ni khata mi pa pali ngot mai chu a kom kul don ani chu da chuna du ber chu thangang chidi lai chuan an na tho chu ha boi tan noi maya an sa wala down ni in an soya mitin mai chu an boi su maya Florence chuan tunge server boi pui tu hi tin midang te chu zota chita chuan na thialo mu hil chu va mutani ani po chu mut chu mel fe chu na ron hara railo te a server down chu aron siam thrang hara Florence chu le hoin na thi chu vaina midang te chu na thi chu lo fak lui mai ne na thi mo ti pa chuan hun kal to chu ngai tua na thi chu an sikul kal lai tang a star to ngai mai khalo ni na thi chu an office washroom a chu na kala chu ti lai Florence chu na lo zui ve sel na thin hena chuan zona zo du a dei ti te ha soya ano palai classmate khani empty in na zo zuya na thi chuan lo chan lo wang chuan Florence chu washroom a chu na luta zoimu chu na pen luta thom dim theang berin aluna ko khar chu awa hong tari re ya washroom a chuan thu chungin na thi chu alo mu hi le reng mai chumin huwa chuan rendezvous lam chu lo lang le ta chita chuan hek le iron chau chuan lo om iron chuan alaga chuan a thinri men ni tin hek chu zota
hek chuan ring dikati na lo chang mi mai phone ron pe tura ron kalmai ni thu te hasoya midain minrin hel heina turin engma ka ti sual lo ti na chang let hek chuan chu wa thin rim ani lo ti a soi hnuwa chuan iron chuan engtin ngai thin rim chu ka thoi dam theang ti na zota chuta hek chuan iron chu a hmuya tak mai fo sakta ni ani po chuan lo fo blade ve boka chutila ta chuan an thian te chuan ron kalawang chuan iron chuan hek chu nam kengina beng sok mai thin rim zet chu ra hauzuya thilom zia chu hrathiamin hek chuan ka fiam mai mai ni kha tina thian te pula chuan in soi fia zui ngal chumi zan chuan khuma chuan hek le iron te chu nom duna chuan an loin mangai tol hle mai amuya ben sakna te chu iron chuan a tuai dam sak vela chutianga an pahnian om dun vel chu iron chuan an thian te hriat chu phallova hek chuan midang te hriat chu poya ti silo iron chuan a ruk theyang bereng kop chu duwa midang ten an rin hlel theina tur thil chu ti lu lo ni ma se hek chuan a mai ema wangin a thian te po chuan hri se poya ti lova hek chuan iron chuan pain chu ala du ni na hria chu wang chuan ala thik rutlat mai chutiang ni wang chuan iron chuan hek chu chu san le ta dai maya chumi hnuwa chuan iron le Florence te chu han lo ti tia Florence chuan iron in hena chuan apaina mi pa azon sakte chu sunga tak tak an nia ma se mi pani na an nei lo ti na hrila Florence chuan iron bula chuan ibial pa chuan thonga tang tero ke chu kami paton ho chu poisa chian nei abak eng man nei lo atinon le sak mai iron anga nun lim tak nei ve chu adu thu te chu Florence chuan a soya apaina ami pa zon sak ho chu khumpui laga chuan anje thalo ve the em bokatin nei chuta Florence chu iron chuan rendezvous kalpui tur chuan a somta ti chuan zang alo nia iron le Florence te chu bara chuan zuin in no thuta relote hek chu ron kalin iron chuan a chu adai wang chu no zui hala Florence chu zamru le ma se hantar chu lo en ko turin iron chuan a cha Florence chuan ama cho chun wa mati lo wang chuan hantar chuan ani chu halo kom lim ve ngal relote na thi chu ron kalin Florence chuan alo mu vele chuan mak ti zet chuan aina Florence chu showm poina ni chuan a lang lo di chuan sofa chuan thuin chuti lai chuan Florence chuan alo en uluk le an siku kal lai hun te chu hra chuaka na thi chu halo mu hi la an zir tu nu chuan a ko tur mai na thi chuan ma ka mu that em awang chuan ma mu that dan hril ve turin zir tu nu chuan atia na thi chuan soi tura hai cham hle chumi hnuwa chuan student te chu Rubik cube rem tur chuan an tia na thi chuan ol sam te in midang te ai ma chuan arem fel thea chumi hnuwa chuan na thi chu an zir tu pa bula chuan vakalin scholarship adon lo wang chuan awa ang chiama ama aya ma hun hiamin an mu box ya wang chuan lungoi bik lowani ma se zir tu pa chuan co curricular activities sa bo chuan ati tha ema chu wang chuan I aya amutani harotia chumi hnuwa chuan ipa kha sigula ron tirla bot point apa sigula ron tira chu wang chuan scholarship amuni atiang chuan ti ve mai ro ti in na thi chu hril zui chutian loin belai chu Florence chuan alo en verenga anzir ti tu pa chuan ka thei hil dai lo mole ipa kha anram lama le le dai tiro hatia de so taka ti wang chuan na thi chuan anzir ti tu pa chu nek pop mai chumin hu anzir ti tu pa nen chuan in nor boi dewa midang ta chuan an lo thela aron tlan chu Florence nen chuan ai ma chon sia mai atuka chuan na thi chi haron kal lea sikul ban san turaron kalania Florence chuan entizia chu tianga ti nge nia zo chuan na thi chuan keima thuwa ka ban chuan kan sirkuru zirti tu ta chuan ka transfer certificate a zirti tu ka khoi thu chu an ziak don lova an manin min no chu ai chuan chu tia ka ti chu ka ta thazo ka ni ti in Florence bula chuan a hrila Florence chuan zirti tu ta chu kalo soipui do nem ni ti na zota na thi chuan engai lo ve engki mathleng zo vek to ti na lo chang Florence chuan adik na chu kaltlang pui turin angena ma se na thi chuan nani chuan poisa in nelom ke chuan poisa ka nei velowa chu wang chuan ka dik na po dik lo anga kala na ngai ni hatita chulai muna chuan eng har san na po to sela poisa ma chin fel thei ani zia te chu soiboka ti chuan dil runa takin na thi chuan an sikol chu chu sanangai ta ni Florence chuan hantar hena chuan sopa so na thi ani em tia zo chuan hantar chuan helaya chuan ulf tin kan ko thri na lo tia Florence chuan ulf tin moin ko a han tin non lea chuta the jungle zinga mi ani mo ati zuya hantar chuan o tin lo chang ve mai ti chuan Florence chuan zu in pa chuan na thi chu en ta wang wanga chuti lain heka kal liam ta chu iron chuan lo wa zuya iron chuan ti lung oi le nge tuma chuti lain
hek chu ati tau velak lo to box si ti chuan iron chuan theng hil turin engtin nge min tia ngati ta ka chuan hek chuan iron chu ha fopa an pan hi chuan in ke ta buan mai na thiron kal na bula chi chuan Florence chu lo dinga na thi chuan min en thlani mo ti chuan Florence chuan ka bedu che hello ti na thi chu lifa chuan lutin Florence chuan zui ngala iron le hek te aloin kis lai chuan an pia chuan pain chu ron kala hek chuan pain chu mureng mai in chuwa chuan Florence chuan na thi chu halo lazuya na thi chuan rupik kyuk chu halo rem chara na thi chuan isoi du chu sero minute thumi nei ania ti na lo shil Florence chuan minute thum chu tlem nu tu galo ti chuan I huna in tran ti lo chang le ta ate chunai om dan le zanai om dan hi danglam em tin Florence chuan a zot ta na thi chuan a minute la om za te chu a soi zela chuti lain Florence chuan mi chang hle nem tin lo zot le zel bok na jungle zinga mi nem tin a zot le a o ti choina chang chuta na thi chuan minute khat che nei to nia ti ta ka chuan Florence chuan min mut pui duang em hati tak mi mai na thi chuan ani chu haron pan hnaya chuta kami hriat to tenen kan mu dun ngai lo ti na hrilta sap mai ni chumi om zia chu a thei lo atita Florence chu hin hnuai lama chuna kal san tamak mai aliam hnuah chuan Florence chu anui saka ka du zong takani halati zui hekte om na kong khar chu ari ka wangin pain chuan ron hona tuma cheti lai tak chuan episode 9 chu lo zo le tani the tu langa thatu te hatok thelo thir zo gain kaloma lo damule lo selula episode 10 nen hule thui kan tum no nia